Pathian thu thiang lim chiarin ilo ngaithla ang FSC bungni changriat rin na avanga khawngaihna chandam inni nangmani tho chua anilova Pathian thilpek ani Pathian thu dang chiarin ilo ngaithali ang rombung thum changsom thum le pakhat ani le rina avangin dan chu engmalawa kan siamemni nai love dan chu kan tinget jok ani Pathian in thu kan chiarte tharin malsawm se amen tun truma Pathian thu kan zirho tur thupui chu Pathian khawngaihna le Dan Inlaichinna Nghehzia ti thupui mangin Pathian thu kan zirho le don ani hei tunlai ring tu tam takte boina nia hei kan hriatthiam lo wangin in hnialna a oma tam tak kanin hnial buai pha thina ni Pathian khawngaihna le Dan Inlaichinna Nghehzia hi soihran chi anilova soihran theipo ani bok heklo hei hi mi ten hriatthiam na anneya tharau mitnote annei chuan hnial kaltu nilovin zakopaziak angin ngaithla zom tu tenun nei tu anlo ni thina ni chuwang chuan tunlai ring tu tam takte kalsualna ni wangin Pathian khawngaihna le Dan Inlaichinna Nghehzia kan soidona tam tak chuanin Pathian karin phot chuan a khawngaihna katana to kani Pathian min khawngai toa kan ai Calvary cross a alo thi toa kan thi ai lo thi toa Dan kan zom theilowa amaron zom kimveka ama rin kha atok mai ni ti in anin zirtira soi anom fo maya lali su Krista jong Calvary cross a chuan min tlan ngei mai ma se chu min tlan na chu engwanga ron thi ngai nge ni engwangin nge Isu Krista a thi kher angai ti zona te po om thei ani kan thu soi ti fia tu tan te khin thu pakhat kan soinga pastor pakhat thu soi ka hriat reng mai he Dan le khawngaihna Inlaichinna Nghehzia tana min ti fia tu em pakhat ani awangin soi ka done tum khat chu America rama hian unaw an oma ano pang zong ming chu John ti ni a apa hi nu an nei tolova apa hi kum upato tak mai ni wangin a u chuan anaw en kol chu kamo phurna ni ti aril ru in avong vereng ani ti chuan pa chuan in a u chu kova mama local te ente hi keizong ka kum te lo tam to a khovel dan angin eng tik ni mo chuan kakal a hun to mai dona kom lo huna po inaw hi hei no pang chia tak lani a kum som borvel chau ani wangin a enkol na hi ikuta ka kol tir ikuta a omdon ani o ti in apa chuanin a u chu ngun takin thu chane a u chuanin thataka ngaithla in apa thu soi chu ti ngei po atum boka ti chuanin hun alo ralzela apa chu khovel Dan ang chuan alo muhil ta a ti chuan pa thu soi chu a u jok chuan a hria a hrerenga a mo phurna ni ti point hria a khovel thiam na te zirin theito pin lekha azir tangtanga a to pa chuan lotlin ro pui tak mai aron zir chuak ta ron nei ta a America rama rorel tu sangber chief judge aron nita ani chuta chuanin anaw chu tleirol hoklak kum som pruk som pasari chhovel som pariat chhovel ani wangin kholai nuam ati lea zule sa nulat langwal na konga po serle sang nei lem lo adu du ati mia mai thina ni aril ruwa ka u chu America ramaro rel tu sang berani a chuwang chuan lo eng ma ka nei lo ti in a au por ve thina ni tum khat chu a thian panen bara zon induna zona chu anin ti thiam lo maya a jacket no e pistol chu phoin
a thian pa chu a kap hlum tamai ani ti chuanin police te chuan John chu an ron mana zela chuan an khung ta a ma se John a thin lunga chuan lo thona te mang ana te lungaina te a omlem lo engwang nge ti chuan ka u hero rel tu ani a ka chuak om e mai ka chuak don tho tho ti in a in ngai tu vel ani ti chuanin ro rel na ko ta chuan an ron hruai ta a an ram ro rel tu sang ber mai John u chuan do kana chuan thuwa main tlangwal chu en ta a tlangwal tu ngei ming ti in azot takau mai ni chuta anau John chu mang ang ta meng lian ta hle maya ka u inau kani himin hreto lovem ni inau John ngei kani hi ithi sen zom pui kani hi min heita em ni ti in a hrilani chuta u ro rel tu chuan tlangwal tu nge I ming ti in azot non le a chuta anau chuan ka u hian din mun sang a chel nu hian min heita ani hi ti in abiang chuan mit tui aron nam truama kapu John kani ti in a chang ta ani ani le John tual chu I that rengem ti in a u ro rel tu chuan a zota John a chuan kapu bara ka thian panen zu kan induna kanin ti thiam lo ka thin rim lutuk chuan ka pistol ka phoi ka kap hlum tamai ani ti in a hrilani chuta chuan ro rel tu chuan tlangwal John a hian atual tha thu apom to a kan ram America dana chuan tual that chu khai hlum tur tiani awangin nak tuk zingdar saria he tlangwal John a hi khai hlum tur ti kapuang ani ti in a soitani chu chuta chuanin anau John chu lawin a thlabara zela anda lu le a chu zan zet chu atan chuan zan lungai thlak beidon na lungai tra na room na zan ani zan po mu theilo engti khuna nge khuwa warang ti in ahun amanga ahun kalto a thian pa nen a in ti thiam lo dan chungchang te ngai tu leta ko ta ro rel na din lai chungchang te a han ngai tu a chuta chuanin aril ru abuai ema zan po amuhil lei theilo ani pona ahun aman lai kha chuan dan bo chia in zela khung ani a zel chunga chuan dan abo che to lo tual po athat to lo ruk po aru to lova zu in to lova nula akop to lova dan azom thale ani ma se kha adan zom thatna zel chunga adan zom thatna khan thi na laga tangin a chan chuak zo to lo chandam ani zo to lo ani ti chuanin zan chu khuwa awardon ta a u chu zinglam khowardon nei chuan a ro rel na thuam no in thuamin zel chunga chuan aron lutani chuta chuan a u chuanin John tin aron kowa lungai kuna alo thut me lai chon a u o a hriat chuan dak chuakin ka u min hretalovem ni ti in a u o ma chuan tranga chon avatlu na pa mit tui dan rol lovin in kwa chungin asur du ane an mit tui atlana sa hlea a u phei chu a hnuk a ul awangin trongpo a trong thalei thelo ane ti chuan ya nau chuan zona zo non le ta ka u min hreto lovem ni ti in a zon le a u chuanin kanau du tak ka hrelu tuk che sin ka thisen zom puinia ka pa boral ma athu cha po ka shreng nangma enkola kai hruai tur hian thu cha min pe a ma se kalo thla thlam deuh che ni ka thil ti sual ra ani hi min ngai damang che ti in angena kanau ka mangai che sin kei chuan ka hrelu tuk che ka hre em che ka thisen zom puini kanau nei chun ini
ma se kan ramdanin a hreve lo che ti in a changani chuta chuan anau chu mang angin atrapa anin ku adun le thuina soitur an nei meu to lo chuta chuan anau mang ang le lungai lutuk chuan ko u kong khat tal a omlom ni he thi na laka tang hian eng tin nge zalen na kong khat tal a omlom ni ti in azodani a u chuanin ngoi vung vunga aron tong chuak ta a kanau du tak kong khat chu omasin ti in rila anaw kum som ni polatling manglo chuan engtin nge ni ta ka u ti in beise nei takin a u chu avena a u chuanin zon ngun takin ka thu ngai thla he ka ro rel na thom no hi in bella ti chuanin ke chu I thom no hi kaloin belanga nang chu I chuakanga ke chu I thi ai he muna hian kalo thi mayange ti in a u chuan a hril ta ne ti chuanin anaw chuan ngai tu chiang lem lo chuan traviau takang a ti in changa ti chuanin hun alo ral zela alo kal zela a u ro rel thom no chu a in belta a chuak tur chuan a in bo sai me ka ni chuta a chua don me lai chuan a u chuan kanau du tak john min lo ngai thale lokte he muna tanga I chua zalen taka hring nun I zo huna tual lo that to su la nula lo kop tu su la sual lam reng lo on to su la he America ram dan hilo bo cheto ngai su o ti in a u chuan a cha ne chuta chuan anaw zona chuan ko u te reng mai ti in a chuaka hunalo kalzela sipaite chuan ron kala alu puan khu chuan an hruai chuak ta dot me ne chuta chuanin mithen khaten he pa hianin anaw hi amangai lawaniang ti an lo ve boka train khatin ro rel tu dikane ti in an lo sei ve boka ti chuanin khailum na mun an thlen chuan dar sari hun bi ro rel tuina hun bi atuk angin khailum ani tamai ani ti chuanin an khailum chu anan en chian lai chuan anan en chian ta ka chuan an ram ro rel tu sang ber mai kha an lo khailum rengani ti kha an zum chuak ta mak anti ema heti khop hian ani mo a u nau pa alo mangai ti in an ngai tu chuak ta chau ani ti chuanin chanchin a tele chanchin bua te news rang radio ate chu ro rel tu ina anaw thi ai anun alan tak chung chang chu anon puang ta dum maya chuta anaw chuan chu chanchin an puan vel alo hriat chuan keima awangin ka u kha khai lumani ti kha a mu chuak ta ni chu chuta chuanin anaw zona chu a thring thria a kun tlok maya o ka u hian heti khop hian ani mo min lo mangai kan ramdanin min hrelo ma se ani ero chuan heti khop hian ani mo min lo mangai ni ti in amita chun mit tui aron nam truam ti wak ngai na a hreto bok si lo o chua roi chungin a trap roi mai ni chu chuta chuan anaw zona chuan ka u min mangai zia ti na ngai tua a u mangai na te kha azu hriat chian po le America ramdan khaka bo che thei to lo atita zo kani chu a u in anaw thi ai anun ahlan na khan Dan Nghehzia le Dan danglam thei lo ani zia aron ti chianga tin anaw zona thi ai khan a u in aron thi sakhan zona chu a ai thi tu a om ta ka wangin a thil ti that wang ni mi alo a fel wang po ni lo
zel chunga dan azom that wang po ni ho lovin a u mangai na wang le a u ina thi aya thi ta ga wanga mi fela puan alo ni ta ni thiam chan tir alo nia zalen alo ni ta ni chu tia zalen alo ni ta ga chuan tuna chan zel chunga tang zalen ka ni ta ti in dan ka bo chile thei ati thein ringem teu lo mai a u mangai na a hriat chian po le America ram dan kha abo che thei to lova ka u min mangai ne lova lu em thil sual ka ti le ngai ni chuan emo tual ka tha le chuan ka aya thi tur mi dang an om to lo chu wang chuan ka u min mangai na wang zo khian he ram dan hi ka zom thei lo ni to lovin ka zom lo thei lo alo ti ta zok ani chu tiang chen kan pathian hian ami mangai ne chu fakla kinalan tira misual te kan ni lai kan aya Krista athia wang khan ti thuang khan misual bol lo khovel mi hring zong chu chatuana boral tur khovel zel zawa khung khom kan ni mek lain mangai tu mi ta tangin chu chatuan boral na lam lian kan zo mek chu phal lovin a fapa Isua Krista chu dan kan zom that wang ni ho lo kan fel wang po ni ho lo zel zawa khung kan ni lain mi fela puan kan ni theya thiam chan tir kan ni theinan lali Isua Krista chu kan ai Calvary cross kan sual na zong phurin kan fel lo na zong phurin mi sual puan alo ni a kan ai Krista Calvary cross alo thi na khan he kan lal dan Pathian Dan som thu som pek thiang lim danglam thei lo le a Nghehzia aron puang chuaka Pathian mangai na chu Pathian chu mangai na ni zia te Dan Nghehzia te dan danglam thei lo ani zia te chiang takin Calvary cross hian aron ti chiang zok ani chu wang chuan Isua Krista Calvary cross aron thi na khan dan ati bang ta ati top ta ti lam ni lovin Dan Nghehzia pholan na chiang zok ani ti Krista pian thana nei tu te nuna chuan chiang takin mu tir an lo ni ta thin ani zok ani chu wang chuan u nau du tak te u Pathian Dan le lali Isua Krista kan Pathian min mangai na le khongai na Inlaichinna Nghehzia hi soi shan chi anilova pai bo thai poni bo khek lo mathaya bunga chuan dan le zol ne te thu thi boral tura local kani ring su ti fam kim tura local kani zo ke chun han ti tak te mo thai han ti tak te mo aboral ai chuan leile van aboral zok ang ti in alo soi hial ani kha dan siam tu le dan ron din tu khan aron ti nget zoka lali Isua Krista mangaina lali Isua Krista Calvary cross keimi fello bollo sual kai dum hi keima avain Calvary cross lali Isua Krista alo thiani ti mi in chiang taka azumu chiana lali Isua Krista mangaina atuiral chuan dan hi ka zom thei lo anti tolova Krista mangaina wang zokin ka zom lo thei lo anti to zok ani chu ni Pathian Dan le khongaina Inlaichinna Nghehzia Calvary cross yen Dan Nghehzia le dan chu danglam thei lo ani zia aron tarlan chiang tak zok chu Calvary cross ani ti zoram mi pui ring tu tele mun rang Christian ne in chal te hian kan hriatthiam angai ani chu wang chuan Pathian mangaina lali Isua Krista ring tu te chuan dan zom wanga chandam tur ni lovin dan thil ti wanga chandam tur ni lovin Krista mangaina le khongaina wang zoka thiam chang kan nia chu kan thiam channa wang zok chuan Pathian mangaina wang le Pathian khongaina wang zok chuan Krista thu hi ka zom lo thei lo dan som le thu som pek te ka zom lo thei lo alo ti ta zok trin ani chu tiang chu ani wangin Pathian Dan le Krista mangaina le khongaina Inlaichinna Nghehzia soi hran thei ani lova tharau mit no te tang hina fi em mani chu wang chuan mi in Pathiana
tuiral na te Pathian mangaina Calvary cross a Pathian mangaina mu chian tak tak chuan Pathian Dan hi kan ti turani lo ti tolovin kan ti tur zo kani ti in an lo au chuak to zo kani chutianga Pathian Dan le Pathian khawngaihna Inlaichinna Nghehzia hriatthiam na zaw tak nia tharau mit no te kan nei theu tina turin kan thu soite Pathianin malsawm ro se amen.